Mizo Google Net thlirtu chibai ule. Puangtu hi Lalawmpuia Chhangte ka ni a, a hmasain inhmel hriat tirna tlem han nei hmasa ila. USA a Mizote kan lo tam ve tak zelah chuan kan mamawh ve ngei tur nia kan hriat avangin Mizo Global Net, MGN, hi buatsaih turin MTP in rel a, ram pawn leh chhunga chengte ngenna leh duhna aw chuan min cho phurin tlin lo tak leh phawi luai takin bul kan tan ve ta rawi mai a ni. Tunah chuan chanchin langsar te. Tun tum atan chuan Mizoram aiawh leh USA, Philippines, Australia, UK, England leh Tahan aiawha kan sawm bik te thuchah tawi sawina kan ngaithla ang a. USA Mizote dinhmun tlangpui report na nei turin Pu SP Zawngten hen atangin ngaithlakna kan nei bawk dawn a ni. USA cheng mek Pu Rualchhin Vangchhia hnen atanga interview kan ngaithla bawk ang a, hei bakah ram pawn tun hnaia Kanaan-a tui lian thlirna kan lo nei bawk dawn a ni. Kan thute kan puan hmain Pathian fakna hla i lo ngaithla hmasa ang u. Rah chhuah sawi tur nei lova dan anga rawngbâwl ṭhinte nihna chanvo thlahlelin thang ṭhat hlawh i tum ṭhin maw? Hei hi hria la, a ko tu che tuarna kha thlan thisen bual a lungaiin sak hmel a dar a zam lo ve, lunghah la nei lo ve, kalsanin a awm asin. Hmangaihna vang a tuar chu i haider dawn em ni? Mualpho na lam chuangpui saw van pasal tha te kawng a ni. Nuam tur a ni ring lo la, mahni ral na hmun a ni. Chawimawina au thawm reh in Lawmtu hmel bo tawh ang an che dawn, mihring fapa kawng zawng a ni e, hringnun vui liamin dai ve rawh le. An che dawm aw Kalvari, thihna kraws a mual pho va, thlarau hruaina nun changa khenbe a awm tawh te chu khawvel laka tihhranin a awm tawh a. Tisa dana nung lovin lal danin a phuar tawh a. A thlan lo cross kawng zawh i tana ruam a dai zel a, thlarau ah lawm an hmuin nun a lal lukhum an hla. Mualpho na lam chuangpui saw van pasal tha ni kawng a ni. Nuam tur a ni ring lo la, mahni ral na hmun a ni. Chawimawina au thawm reh in lawmtu hmel a bo tawh ang an che dawn. Mihring fapa kawng zawh a ni e, hringnun vui liamin dai ve rawh le. Mualpho na lam chuangpui saw Van pasal tha ni kawng a ni. Nuam tur a ni ring lo la, mahni ralna hmun a ni. Chawimawina ang thawm rehin, lawmtu hmel a bo tawh ang, an che dawn. Mihring fapa kawng zawh a ni e. Hringnun vui liamin dai ve rawh le. Ṭahna ruam chu dai mah la, lawng a tui hna thei hmu a. Chhel tak tak cross pu zelin, thiam chin lam hi pan zel a. Chawlhna reng beisei lo la, ram lak tur a tam si a, thisen a rawngbâwl tura chhan dan kan ni e. Kristian ṭhalaite zam lovin aw an che dawn, mihring fapa kawng zawh a ni e. Hringnun vui liamin dai ve rawh le. Awle, tun tum atan chuan interview na te leh Mizo Global Net hawn hmasa a nih dawn avangin mimal hnen atanga thu ngaihthlakna kan nei deuh nual dawn a ni. Kanan lam thlirna te leh USA SDA ten Tuilian tuar te tana concert an neihna kan thlir bawk anga MGN kan hawn nan leh min hlutpui tute kan mi sawm bik te hnen atanga ram tina awm kan Mizo upa te thuchah tawi leh lawm thusawina kan ngaithla anga hei hi a malmalin kan rawn tilang dawn a ni. Tunah i lo thlir hmasa ang u. Mizo Global Net hawnna a UK a awm Zofa te aiawha lawmthu sawina leh thuchah tawi sawina hun ka chang hi ka lawm tak zet a ni. Zofa te hi hnam lian leh ropui tak kan ni lo phawt mai a, chutihna ka laiin a hlawm lian deuh deuhin ram thumah then in kan awm a, tunah phei chuan Kan awmna ram politics that loh avangin khawvel ram hrang hrangah keini aia hnam ropui tam zawk leh fing zawk leh thil ti thei zawk karah kan awm darh ta nuaih mai a. Hetiang hunah hian chhungkaw khat kan nihna anga chanchin te inhre pawh tawn a, min hui khawm a, min phuar khawm tu tur kan mamawh hle a ni. Chu kan mamawh chhanna atan kan hruaitu thahnem ngaiten Mizo Global Net, MGN, an han puitlin ta mai hi a lawmawm tih piah lamah Zofa te tan chuan mellung pawimawh tak a ni kumkhua tawh dawn a ni. Kum 2009 vel kha ni tain ka hria article tawite Post American Dream tih ka ziak ve a. Chutah chuan tunhma kan nu leh pa ten America ram kal chu vanram kal tluk hial a an lo suang tuah thin kha a takin kan rap tawh a, khawvel ram changkang tak takah te Zofa te kan awm darh hle ta mai a, kan bul tanna la ho viau mah sela nakinah chuan tuna khawvel a mihang ho dinhmun luah ang mai hian tuna US White House ah pawh A lumtu chu President Obama ang chi an ni ta mai ang hian keini pawhin heti ang hian chhun mang kan mang thei a ni. Kan hma bak mumang awmze nei a ni e tiin ka lo ziak a. Chu chhun mang chu vawiin thleng hian ka la mang reng a. Chu mi hlawhtlinna tur atan chuan ram changkang leh mit thiam zawk leh tam zawk te kara awm darh Zofa te hian kan nihna. Kan tawng te, kan nunphung, kan zia te kan chhawm nun zel a, kan hlauh loh a pawimawh a. Chu mi hlauh lo tura min chawi nung rengtu atan chuan he Mizo Global Net, MGN, hi a tangkai hle dawn a ni tih ka ring a ni. Tichuan, Mizo Global Net hian Zoram khawvel min zohsak zel sela, hmun hrang tlang hranga awm Zofate min hui khawmin min ti pum khatin min ti ṭhang lian zel sela tiin duhsakna ka hlan a, lawmthu kan sawi a ni e. Ka lawm e. Zofate hi khawvel pum huap deuh thawh hian kan lo inzar pharh ve tawh a, kalna piang ramah unau belh tur kan va hmu thei zel mai te hi thil vanneih thlak tak a ni. Chutianga ram hrang hranga kan lo inzar pharh ve tawh avang hian kan inkungkaihna te, kan inlaichinna te tichak tur hian hmanrua tha tak mai kan mamawh a ni. Tichuan, hei social media kan tih ang chi te pawh hi a pawimawh a, a tangkai viau thin a, amaherawhchu heng hian thil tih theih loh chin, limitation, an neih avangin a aia chak zawk media kan mamawh a, chung kan thil mamawh tak mai chu USA Mizo thalai ten an han ngaihtuah chhuak hi a lawmawm hle in ka hria a, He channel hmang hian ram hrang hranga Zofate chanchin thar te leh bengvar thlak thil chi hrang hrang te kan in hlui tawn dawn a nih hmel a, a lawmawm hle ka hria a. He channel hi hlut tlak, hlut tham a nih ngei ka duhin ka beisei a. Mizo Global Net leh a buatsaihtute duhsakna sang ber ka hlan a ni. Chibai ule, hei Mizo Global Net America chu din a lo ni ve ta a, khawvel ram a lo thang zel a, Mizo te pawh America ah kan lo tam in kan lo pung ve zel a, hetah hian Mizo te insuikhawmna atan hian Global Net neih chho ve zel tha in hriatna a lo awm a. Chutah chuan tunah hianin puitlin a lo ni ve ta a. Hemi chungchangah hianin Mizo Society of America Central President Pu Runremliana chhakchhuak kawmna tawite kan nei dawn a, a ngaihdan te, hemi a hmuh dan te tunah hianin kan lo kawm dawn a ni. Chibai le Pu Runrem. Chibai. Hei enge kan Mizo Global Net a lo ding ve ta a, hemi chungchangah hian enge mipuite hriat a han sawi tur leh han chah duh te emaw, han lawmpuina thu emaw te i nei em? A lawmawm ka ti, hei Mizo Global Net an buatsaih tirh dawng khan min rawn rawn a engkim nia ka tawiawm ang chu thei ang angin ka tia, i an buaipui mek ah te pawh hming te pawh kan han tunah te hian kan han phuah chho niin ka hria Mizo Global Net te pawh heng hi volunteer hna a nia. Mi inpekna, mi insum leh pai mai bakah helaiah a rawn telecast na tur hmun takah hian hmun tam tak a awm a ni. Hun tam tak sian a ngai a ni. Chung angah chuanin mi thahnem ngaite, tlawm ngaiten nasa takin an thawk a. Hei a lo puitlin chho thei hi lawmawm ka ti a. Khawvel hmun hrang hrang, Burma te, Europe ram te, Israel ram te leh kilai Asia khawmual te leh helai America ram bikah pawh tiang aw state hrang hrangah Mizo engemaw zat kan lo awm tawh a, heng ho tan hianin he Mizo Global Net hi hlawkpui taka kan hman ka beisei a, chanchin thar tun anga technology a sang tawh kan cell phone kan kut phah tiat lek te hian kan lo en zung zung thei tawh a ni. Mi mi Facebook a mi friend zawng zawng kha kan va thlir thei lo, amaherawhchu chung chu awlsam taka I lo en zung zung theih thil kan kut phah a, lek te a en thei turin thil an rawn ti chho dawn niin ka hria. Chung angah chuan advice i tam tak, tam tak i mi tam tak khawvel hmun hrang hrang mite tan pawh kon news contribution in rawn nei theih kan duh a. Chung angah chuan eng pawh ni sela i he i Mizo Global Net a lo hlawhtling hi ka thinlung takin ka lawm a, a zar zo thei leh a tha thei ang ber turin i mahniin hlawkpuina kan neih theuh ka beisei a, a titu hmalatu te zawng zawng chungah lawmthu ka zir bawk a, hlawk leh hlawk thlak taka kan hman ka beisei a ni. Ka lawm e. Awle, keini pawh kan lawm em em e. UAE, Qatar Mizo te aiawhin chibei ka buk a che u. Myanmar Mizo hnam a din khawchhuah theihna tura pawl din Mizo Tangrual pawl ina USA atanga Mizo Global Net hming chawia Mizo hnam tana hmalak a tum dan hi UAE, Qatar Mizo te chuan tha kan tiin kan thlawp tak zet a ni. Mizo Global Net kaltlanga Mizo mipui ten hnam tana rohlu leh thu tha Hla tha a puan chhuah theih thin ngei beiseiin khua rei daihah hma a lo sawn a, lo thang lian zel turin keini UAE Qatar Mizo te chuan duhsakna sang ber kan hlan nghal a che u, ka lawm e. Philippines a Mizo te aiawhin chibei ka buk a che u. Myanmar Mizo hnam a lo din khawchhuah theihna tura. Kumin 2015 July ni 20 a pawl din Mizo Tangrual Pawl ten khawvel pum huap Mizo te tan Mizo Global Net tih hming chawia online channel a buatsaih thei tur hi ropui kan tiin kan thlawp tak zet a. Mizo hnam tan chenfak awm tak a lo ni a, hma a lo sawn zel beiseiin duhsakna sang tak kan hlan a che u. Thirtute chibai ule Valtea Melbourne atangin hei Mizo Globe Net rawn piang tur hi ka lawmpui hle a, khawvela Mizo awm zawng zawng te pakhat leh pakhat kan hmelhriat tawn a, chanchin kan hriat tawn nan rawn bul zel turin kan awm hmun theuh ah kan la dawn a ni. Tichuan he Mizo Globe Net hi a rawn chiak tir chauh a nia. Kan chawm a, kan enkawl a ngai hle a. Kan zo nun mawi rawn din tar leh na hian tangkai hle dawn ka hria. Tichuan pakhat leh pakhat, hnam khat leh hnam khat kan rawn pum khat zel theih nan hmanraw tangkai tak a nih theih nan Duhsakna ka hlan ni, ka lawm e. October thla tir khan Kanan khua chu tui lianin a nuai leh a, thlipui leh ruahpui nen harsatna an tawk leh mek a. Chumi thu hlaah chuanin an khua MTP hruaitu te kawmna leh interview na an nei a, chumi chu tunah i lo thlir ang u. Awle, kumin Kanan-in tuilian kan tawrh chungchangah interview kan nei dawn a. Hei Kanan Mizo Thalai Pawl hruaitute kawmna kan nei dawn a ni. Tunah Mizo Thalai Pawl President thawk mek Pu Lalhmingliana kawmna kan nei ang a. Hei Pu Hming, Kanan khaw chanchin hi hriat chak tak tak te pawh mi tam tak an awm dawn a. A sah kum te, tu sah nge tih te, Eng ang mite nge cheng tih te leh chhungkaw eng zat nge tunah khawsa tih te tlangpui min han hrilh thei ang em? Awle, a lawmawm e. Kanan khua hi sangkhat zakua 52 khan Usap tawna Champhai khawchhuakin a sat a. Sangkhat zakua 53 khan in sarih vel niin tun 2015 hian In 1200, 1300 bawr vel kan ni a. Tuna chhungah hian kan zo hnahthlak Mizo Thado Falam te kan cheng a. Tah chuan Mizo hi in 700 vel niin group thumah kan inthen a, ABC tiin. Awle, Kanan khua tuilianin a rawn fut dan chanchin lamah kan lut chho vang a, hei tuna kan awmna hi a chhe vel te hi tuilianin a a rawn futna lai, Lawmpuia a siamna lai a ni a, tunah Pu Hminga kan inzawt leh dawn nia. Pu Hming, Kanan khua tuilianin a a rawn peih dan te leh tuilian hi engtik hun lai atanga rawn kal nge, engvang nge tih te, Tuilen hun chhung te leh in a lak chhiat dan, a lak chhiat zat te min han hrilh leh ta che. Aw, a lawmawm e. Hei Kanan khaw tuilian rawn thlen hi July ni 29 a ni a, mahse chumi rawn thlen hma chuanin hei ruah sur na men lo maiin kan Kanan leh a chheh velah ruah a sur a, chutah chuan July ni 29 atang chuanin kan Kanan khua hi tui a rawn lian tan a, tichuanin ni sawm July ni 30 ah meuh chuan ah compound te in te a la tan ta hiau hiau mai a ni 30 thum khat eh August ni khat thlengin tah chuanin hmun eng emaw zat a la chhia a in eng emaw zat nen tichuanin thalai lam chuanin thiar chhuah hna nen chhan ngai te chhanin kan buai vut vut mai a. Tichuanin August ni hnih a rawn khua a rawn var chuanin tui chu a rawn ka a lo kam ta duak mai a, a lawmawm khawp mai. Ruah pawh a lo than ta maw? Tichuanin khami tuiina a lak zat hi eng zat chiah nge ni a, compound leh in a lak zat a kha? Compound leh in a lak zat taka hi chu 100 a ni a, amaherawhchu hei a lak loh. Lui kam hnaih taka awm te hi in eng emaw zat an awm a ni. A lak si loh tui lian tuar si maw? Chu chu in eng zat vel nge niang? 28. 28 maw? Chumi zingah chuanin a tuarna zual ti mai ang. Awm leh atana chak awm tawh lo te pawh in tam tak awmin an sawi a, khatiang ang kha a lak chiah si loh va awm leh dawn a, duhawm tawh si loh kha in engzat vel nge awm a? Sawmthum bawr vel an ngai a ni. Chu chu tun tum tui lianah pawh khan a rawn chim an ti maw? Aw, a chim nasa leh khawp mai. Aw, a chim nasa. Tichuanin helai tuna kan awmna vel kan dinna ram hi han inzawt chiang leh ta zel ila. Tunah sawn saw Kanan Neilawn pui kha kan hmu ta a, chulaiah sawn tun hma a lui kawr pui chin kha mi han kawh hmuh thei em? Chaw heta tanga han en a, a thir van lai kan tih ang chu a pahnihna saw Kanan khaw ram chin chiah a ni, khaw chhung chin. Sawmi a cement ban bul chiah a thir ban saw maw? Chulai chin saw Luipui a nia, helam zawng kha Kanan ram a nia tiraw maw? Tichuan heng lai zawng zawng te pawh kha leilung mi hmun hma vek kha a nia, chung chu a rawn ei hek ta vek kha a nia tiraw maw? Ni thum chhung khanin a rap thlak hle mai. Tuna kan en mek hi khawchhanna kan tih Kanan khaw lu a tui lian rawn thawk nawn leh palh a awm tak a min chhantu tura Khawtlangin sum tam tak nuaih zali zet senga kan siam a ni a. Helai hi tun tum Tuilian October ni kua a lo thawk leh hian helai khawchhanna hi nasa takin a rawn ei hek a. Khawchhanna lo siam lo ni ila chu Kanan khua hi min rawn sawisa leh nasa hle dawn a ni. Tichuan kan khawchhanna chu a dung. Hlam 101 a vang hlam ruk a san lam fit riat a ni a, tuna kan hmuh ang hian hlam hnih hlam thum tling mang lo a vang. Tuna kan hmuh ang hian October ni kua tui lian vawi hnihna rawn thawk nawn leh chu motor kawngpui atana tiau an chhun pawn zui chuan a khuap a, tichuan Kanan lam a lei hniam lamah chuan tui chu a rawn liam phei ta dul dul mai a. Tuna kan awmna hi Bawkte hmun kan tih tui lian tuar te awmna a ni a, helai hmunah hian Kanan Charity chanchin tawi tein zawhna kan han nei leh ang e. Tunah Pu Lalramzaua hi Unit MTP Vice President a ni a. Hei Pu Zau, Kanana tuilian kan tawrh avanga tanpuitu pawl lo ding ta Charity Group kan tih mai a awlsam zawnga kan sawi tunah chuan Kanan tuilian tuarte tanpuitu leh tundin hna thawktu pawl tia a hming te pawh thlak a tih len chhoh a lo ni ta a. A rawn din dan bulpui ber leh a rawn din tan dan hun leh ni te min hrilh thei ang em? Umm, a rawn din dan ber chu hemi ka nanna tui lian ka han tawrh atang khan foreign lama kan mi leh sa awm chu SA lam atang khan thu rawn ni thei a. Chuan an ni khan hemi tui lian tuar te tanpuina lo dawng sawng tur khan group lo inrin du a ti a. Chu chuan ang thei ang berin MTP khan a huaihawt a. Tichuan August ni hnih zan khan MTP chu meeting a thu a, chumi zan chuan tuna tuilian tanpui pawl ih a din a, chu chu hmengah charity a vuah a ni. Hemi zan hian member 20 kan hrang nghal bawk. Tichuan hma a sawn chho zel dan te. Tichuan ni thum atang khan a tuk atang khan hma kan la than chho a. Hma kan lak chhoh tan zelah khan sorkar lam khanin he group hi ding turin thurawn min pe leh a, chu chu charity lo ding sa chu sorkar chuan ama din angin min lem nghet ta a ni. Tuna charity chu tui lian tuar te tanpuitu leh hun din hna thawktu pawl a lo nihna hi engtik vel atangin nge tlem min hrilh thei ang em? Ni thum atang khan charity chuan hma la tan a, tichuan a dawnsawn leh a pek chhuah kha a hma tel reng bawk a. Chuan August ni ruk khanin sorkar lamin ih hemi group ding tura min rawn tih takah chuan charity ding lai chu ama din angin a nem nghet a. Tichuan September ni kua ah chuan kha Seritina hmalakna kha rih tak avang khan khawlal te nen Thaw dan kawng kan zawng ta a, chutah hemi Charity Group khan huam zau ta a, khawpum huap khan member kha la ta a ni. Tichuan tun thleng hian tih chu hna chu thaw ho zel nia chutah kan chairman chu tuna kan khualal Pu Pathang Suai lovah hi a ni a, tunah hian a ni ho nen hian hma lak mek a ni. Tichuan member pawh kha khawpum huapin an la ta a, chuan chu chuanin tui lian lam kaihhnawih chi reng reng kha Rorelin a kaihruai ta, hma a la a, hma lak tur apiang pawh hma a la chho ta zel tihna a ni maw? Umm, chutiang chuan vawiin hi thleng hian hma chu kan la ho zel ni. Aw, a lawmawm e. Kan kawm tur te hi tui lian tuar chhungkua zinga helai bawk te a awm te hruaitu a nia, hei Pu Zaua a ni hi an leader ber a nia, a ni hi tlangval hmun nghet a hi an secretary a ni. Tunah kawmna kan han nei thlawp ang e. Hei tlangval hmun nghet a kan zawt ang cheng a, helaia bawk te hmunah hian chhungkaw engzat nge khawsa chu tunah hian a vai thuin Chhungkua 114 in khawsa a ni. Aw 114 maw in thahnem tham hle mai a ni le khami in 101 tui lianin a lak Kan tih zing a mi a eng emaw harsatna leh hrisel lohna te avanga helaia awm thei lo pawn lama awm chhuak te an awm niin kan hria a, chutiang te chu in engzat vel nge awm? Chhungkaw riat in riat a lo ni. Chhungkaw riat maw a nih chuanin helaiah hian in 101 list a mi ni lo, tui lian avanga harsatna tawk awmna nei si lo te pawh rawn tlu lut an awm a ni maw? Aw. Chungte nen chuan in khawsa tlang ta dial dial a, aw a lawm awm e. Pu Zaua i zawhna kan zawt ve ang e. Helai in awm thlak hnu hian tun inkarah hei a tha tel in awm tawh a, tha hnih lai a ni tawh ang chu maw? Hemi chhung hianin mahni chhungkaw tana ei bar han zawnna ang chi te, inhlawhna kan tih ang chi te hi thawhna hun te in nei thei em? Chutiang lam engmah thawhna hun kan nei thei lo va, keimahnia kan hun ram turah te hna tlanga ah buai reng reng kan khawsa a, tin chumi piah lamah helaia bawk te awmna nana chu thli leh ruah te a lo kal thut thut a, chungte chuan harsatna min siam a, keimahniah hian ah kan buai tawk em em a, hnathawhna tur chu awm mahse thawk hman leh zawng hman hian kan khawsa lo a ni. Aw a lawmawm a nih chuanin ni e kha kha harsatna ei bar zawnna kawngah harsatna lian tak in tawk a, tichuan heta in awm chhung hianin eng nge in harsatna lian ber leh hrehawm in tih ber te min han hrilh thei ang em? Kan harsatna ah hi chuan hei kan hriat angin bawk te awm kan ni a, tuna khan sawi tak ang khan ruah a sur leh zanah pawh mu hlei thei lo te kan awm a. Tichuan nia sat leh chhunah keini Kawlram chu sa em em mai awm hleih theih loh ten kan awm a, chutianga rethei leh hlawm takin kan khawsa a, mahse keini tanah tunah chuan tihngaihna awm tih si lo kan tawrh tlawk tlawk mai a ngai ta ni. He a lawmawm hle mai. Tuna kan thlir mek hi Kanan thlawh lai Tui lianin a rawn nuai chhiat te an ni a, tui lian vawi khatna July ni 29 atanga August ni hnih inkara nasa tak maia lo thawk khan lo acre 439 point bial pathum zet chu a rawn ti chhia a ni. Chu chu Kanan khua leh tui te lei let hmun a ni a, chhungkaw 77 ta a ni. Awle ti zawng kha Kananin tui lian kan tawrh chungchang kan interview han neih theih te a ni a, thlirtu zawng zawng te inzavaiin mang tha ule. Kan hnung kar kal ta October ni 17 2015 inrin ni chawhnu lam dar hnih leh chanve khan Burma tui lian tuar te tanpuina neiin concert ropui tak chu SDA Church Maryland a awm te chuan Mizo Adventist biakinah urhsun takin hun an hmang. Tlangval Laldinpuia'n he hun hi huaihawtin sum an hmuh zat te leh zaitute leh mipui chungah lawm. Ang leh kan tum lawk ang leh kan puan lawk tawh angin mi tam takin in hre tawh ang a, kar hmasa mai October 17 Saturday afternoon khanin Burma tui lian tur te tan concert ropui tak mai kan buatsaih a ni a. Khami ah khan helai Maryland zaithiam tak tak te Mi Thanseia, Sentea, Sabina Fanai, Lalrinmawi zaithiam lar tak tun hma tang pawh zaithiam kan ti em em kan nu leh pa te pawh ina zaithiam an lo tih mi lar tak te Harry Sailo Farrell te leh Nghakte te Dawngkimi te Thangmawi te Partei te William-a ten zaiin min awi a, kan lawm em em a ni. A rawn chhimtu te pawn heti ang em hian Mizo an lo zai thiam ni maw tiin comment an han pe hial a ni a, a ropui kan ti khawp mai. Kan beisei phak bakin he concert ah hian Burma tui lian tuar te tana chhawmdawlna petu kan tih ang chu Pi Hnuni, Pi Zir, Pi Zirthan Hnuni, Burma atangin a rawn zin lai a ni hlauh mai a, amah hi interview na hun te kan han nei a, a tawngkam kan han ngaihthlak atang hianin Burma tui lian tuar te hi an khawngaihthlak zual em em a ni tih kan hre thei a, amah avang a niang chu a report pekna atang hian kan thawhlawm pawh a tla tha hle a ni. Hemi ni hian dollar 3000 zet Thawhlawm khawn a biakinn chhunga kan han khawn khan a rawn tla thei a ni tih kha kan sawi duh a, kan lawm em em a ni. Mipui biakinn leng lo khawpin kan rawn kal khawm bawk a, lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni, ka lawm e. Lord, bring me home again. I'm no longer able to bear the bitter winds or the heavy rains. I've long been settled, Lord, without comfort. Just a man on an earthly throne, headed for the grave. Carry me home, sweet Jesus, lift me until I've flown the shadow of shame. Your love alone, Lord Jesus, mends me. Lift me up, oh Lord, carry me home. Lord, I've been branded a loyal sinner. Seems like forever since I said your name. But I'm just a pilgrim, still afraid of dying. But the sea is shining brightly with your grace. Carry me home, sweet Jesus, lift me until I've flown the shadow of shame. Your love alone, Lord Jesus, mends me. Lift me up, oh Lord, carry me home. Kan program te kan chhunzawm chho zel ang a, tunah chuanin interview na tawi hun kan lo hawng ang a, chumi zawha zai tur chu William Colney ko nawn ngai lovin interview zawh hianin i rawn zai mai dawn nia, chumi zawhah Pi Dawngkimi, Pi Larinmawi te an ni dawn ni. Chuan interview rawn pe tur hianin kan America Mizo ah chuanin interview pe thiam champion tlangval Dinpuia a rawn pe dawn a ni. Tunah anmahni lo ko ang. Ni ram tan theuh i kan phur ri kan insem a ni ber a, chu chu i kan tih tur awm tak niin ka hria. Mizoram atanga nuai za zet rawn chho kha nih chuan Zohnahthlakah deuh bik a lut tihna a ni maw tunah hian? Zohnahthlakah an a lut a, i kan hmasawn phah hle a ni. A ni tak chu a lawmawm. Zawhna hnuhnung ber atan ka zawt chenga pakhat, a bak chu minute hnih thum vel hun kan pek belh chenga i duh ang i sawi dawn nia. You're my defender, you're my refuge in the storm And through these trials, you always been faithful You bring healing to my soul I am not alone, I am not alone You will go before me, you will never Khawvel sual tlan tu Remna leh zangaihna kan chunga thlen tir rawh. Lamb of God Waited when he called me up by night, yet I chose to wander my own way, and nothing worked out right. Till the day I finally surrendered, Jesus healed my life. I won't be the same, no, never the same again. Never the same again. He was always there for me. My God, he was, my God, he is, my God, he's always gonna be. Chhiat tawk tanpuina tura program kan siamna min tihhlawhtlin tirtu Pathian hnenah lawmthu ka sawi duh a. He program min hlawtpui a, kan sawmna te ngai pawimawh a min lo rawn kal te in vai chungah kan lawm bawk a. A bik takin Pathian fakna hla sa tura kan beisei leh kan sawm ten in program tawt em em a karah in rawn kal thei a, kan lawm em em a ni. In hnenah lawmthu kan rawn sawi a, he program atang Pathian He program malsawmna hi hla ka hriat tun kar chhung mai khanin kei pawh last minute ang rengah ka hria a, mahse hetianga Adventist te huaihawt a, hetianga program puitling thei tura mawhphurna neitute inzavai chungah hianin lawmthu ka sawi duh a, keimah personal takin Ka lawm tak zet a ni. Nangin ti loin nangmah hming ropuina tan chauh hian engkim mai hi ni turin kan duh em em a, i kut thianghlimah kan rawn hlan a ni. Nangin a bula tang tawp thlengin min kaihruai la, a satutena an hmasak, i thu an sak a ni hi kan nun.